Karthar chibai vek ule. Zanin hi kan story kal lai tawp zan a lo ni ve leh ta reng mai a. A tir atanga a tawp thleng a min lo ngaihthlak sak avangin in zavaia chungah ka lawm em em a. Channel danga dah tawh te a lo nihna ah ka inthlahrung em em a. Chumi chung chunga min lo ngaihthlak sak thin avangin in hnenah lawmthu ka rawn sawi a. Pathian zara kan dam chuan rei tak rial lovin thawnthu thar nen lo let leh thuai ka tum ang a. Chumi hunah chuan mi lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Tin, ka sawi fo thin ang khan ka channel hi min lo la subscribe sak lo anih chuan khawngaihin min lo subscribe sak ve ula, like, share, comment lamah te pawh khan chan min lo lak sak ve leh zel dawn nia. Inrinni tang khan hritlang ka kai ve hlauh mai a, ka thil chhiar hi ngaihthlak a lo hrehawm deuh anih pawhin ngaithla tena in mi hriat thiamna ka rawn ngen a, a ngaihthlak dan min lo thiam sak hram hram dawn nia. May 2017 Ziaktu Maing Ralte then sawm palina Awm dan tur hre lo hian ka ding ren run a, a thil sawi lah ka hre sual lo tih ka chiang bawk si. I pu te chu i ko ta em? Ka nu in a rawn tih chuan ka phu deuh zawk a. Aw hei ko dawn che e tih leh room kawngkhar nem hawn ka rual a, a chhung a lo awm ho in min rawn en nghal thap mai. Pu, ka nu in lo chhuk ta ula ti a, in laklawh tawh loh chuan nui lui chungin ka ti a. Tih luihna tak meuh a nui ka ni bawk a, a za lo ngang mai. Jordan-a en lovin duata zawk ka en a, mang ang hmel a pu tih ka hmu nghal chat. A hmel lan dan chuan thil thui tak min ngaihtuah tir a, Jordan-a'n dik lohna a nei tih a chiang zual ka ti mai. Laklawh tawh lo ve, i chhuk ang u hmiang a ti chuar chuar a. A tho tu chu rang tak hian Duatan a pui a, Jordan-a erawh chuan chet pawh tum lo hian min rawn en reng. Mate, lo la ding lawk teh. Pu, lo zu chhuk lawk mai rawh u, dam thlup hian a ti a. Ka pu leh Duata an chhuak fel tiin lo kal teh a ti nghal a. Hreh tak hian ka en a, a hmel lan dan a la ngai reng. Na nei hmel pawh a pu hek lo. Mahse nitin ka tan a fight a, na nei reng siin ka mang ang tur hmu duh lovin a rukin a lo tuar reng tih ka hre tawh a, englai ber nge na hre lo mah ila ka hah hluah hluah thei. A thutna sira ka thut ve leh rawn thovin ka thutna chair banah a rawn thu ve a, a perfume rim pa leh amah nena inhmeh ngawih ngawih chuan ka hnar a verh zar bawk. Thil dang sawi lo hian ka ngai che a tih pahin min rawn kuah a. Kuah let ve loh hian ka thu khawng lah ringawt. Enga tinge thil dik lo a awm em ni? Amah bawkin a ti leh a. An thil sawi kha zawh fiah nghal rum rum duh mah ila, ka hriat a duh lo danah khan ka zawt chhuak zo dawnin ka hre lo. Ka hre lo der zel rih mai ang. Ka hriat hlau ngawih ngawih-in a theih tawpin a lo thup ve a. A natna ka hriat rualin ka keh chhiat a ring a, a ring dik chiah. Chhungrilah ka keh chhe mek a, ka mang ang em em bawk. Ka ngaihtuahna a, thil awm nena inmil lo tak hian ka nui a. Ai, awm lo ve. Mahse ka bai siam laiin ka ding rei deuh va, ka chau ve deuh niin ka hria, ka ti ta zawk. Ka dara rawn fawp zauh va. I che ve vak zel a. I bai siam an ei chak a nih pawhin midang puihna in hahdam deuh zawkin siam tur che lawm. Kan naute lah hian lo chhuah a chak tawh bawk si, a ti a. Ring vak lo hian a nui zui a, ka nui ve hlei theih meuh lo. Chukila, chaw ei an duh tawh sia, hun hmang turin min nghak palh ang ka tih chuan bu nghut chung hian, Nia, e, naktuk hi i inentir hun niin ka va hre ve, a ti leh rih a. Min hriatpui a tum bawk a, ka kawl hun tur a theihnghilh ngai lo. Thil pangngai ang maia ka lo ngaihtuah ni mah se, ka thil hriat vang khan ka mittui a ko chhuak dawn ta tlat. Aw, hun tawh e. Min kalpui hman angem ti chungin ka mittui rawn tla tur chu dan tumin ka khap fawk fawk a. Teh reng e a, i tan hun ka nei lo anih chuan tu tan nge ka neih chuan ang? Ka khawvel i ni ka tih kha a ti a, ka darah a hmaiin a rawn nawr zui a. Ka mittui dan ka lo tum chang chang kha awmzia a awm ta lo. A rawn baw nghal zawi a, ka insut zui a. Ehe, engati nge ni? Mak ti taka ti chungin a tho va. Ka thutna hma chhuatah a rawn thu hniam zui nghal zat a. Engmah ni lo, ka pasal i nih hi ka lawm em alawm ka ti ringawt a, ka lungchhe bawk nen ka aw a lawi vek thei. Min en teh tih pahin ka khabe rawn khawih a, a lang dam thluam mai a, a mitah chuan min duatna chiang takin ka hmu thei bawk. Ka nupui nih hi keipawh ka lawm a nia, ka duh mai che ni lovin ka hmangaih che a, a inṭan hun chu ka hre lo ka tih kha. Ka duh che tih leh ka hmangaih che tih hi sawi ngai lovin i hre turah ka lo ngai mai thin a. Mahse sawi fo hi nupa nunah a lo pawimawh em em tih te nangmah hian min zirtir a. Engkim vang hian ka lawm. Chuan maw, i natna turin engmah ka ti ngai lovang. I nat rual hian ka na ve thin a, ka peng pawimawh ber i ni ang bawk hian i peng pawimawh ber ka ni ve bawk si a ti dap dap mai chuan min ṭah chhuah tir ta nge nge. Min rawn kuah a, a kawr hma ka mittuiin a far huh nghal dap bawk. Khawiah mah ka tel lovin i kal lovang tih min tiam rawh zawi te hian ka ti a, ka insul zui leh nghal a. I tel lo hian nun hman ka tum reng reng lo, i rualin ka kal zel ang a. Tap tawh lo la, i ṭah hian ka na ve vek ka tih kha. Chuan naute hian a nu a ṭap tih a hriat chuan a lungngai ve mai thei bawk a nia, min chhaih pah deuh hian a ti a. Ka mittui ka bianga luang thla chu a rawn fawp zui leh dun dun a, awm ngaihna hlawl ka hre lo. Chaw pawh mumalin ka ei ta reng reng lo. Jordan-a ka lo en leh veng veng thin a, a tel lo a nun hmang tura ka inngaihtuah ringawt pawhin thih ve mai ka duh zawk hial. Engmah mumalin ka ngaihtuah thei lo a ni ber mai a, kan chhungte ho an haw fel hnuah mu turin room lam ka pan ta chauh va, engmah ka ti ve lo nangin kan inkawm khawm a, Jordan-a erawh chuan hna hmanhmawh tlak khawih lawk tur a neih thu sawiin room lam a pan daih tawh thung. Laptop nen a lo muhil chu niin kaitho mai lovin mittui nen bawk ka thlir leh ta nge nge. Engati nge hetiang teh hrep a harsa a ka nun hi ka hman a ngaih bik ka hrethiam thei hlawl lo. Ka nu leh pa leh putea te min laksak hnuah ka hmangaih leh min hmangaihtu ka pasal leh zel hi chu min laksak thei lovang. Engtin nge keimah maiin kan fa lo piang tur hi ka enkawl thei ang ni? Khawvar dawnah ka muhil ta chauh va, ka chahna avangin ka lu a na em em bawk. Jordan-a thawmhlim taka a tho chuan min ti harh a, mahse ka muhil ah ngai se ka duh avangin ka meng duh lo. Bathroom ah a lut tih a thawmah ka hre thei a, ka mittui a tla tawh lo va, mittui tla tur pawh ka nei tawh lo zawk a ni mahna. A rawn let leh hnuah khum a che dat a, ka biang a rawn fawp a, Ka hmangaih che, zawi te hian a ti a, a tho zui leh nghal mai bawk. Room a chhuahsan hnuah ka thu chhuak a, a lukham delhna khuar deuh chu ka chul ka chul mai a. Ani hi ka pasal ni lovin hriat pawh lo in hre lo law law ila tha zawk tur te ka ti ta rum rum. Engati nge i mit a va bui ve ka nu in min lo ti sawk sawk a, nizan lam ka ṭah nasat luatah ka meng bui lak bawk reng a, min zawt pawh thil awm lo a ni lo. Nia, nizan chu ka mu tha lo lutuk a, pangai theih ang ber hian ka ti a. Ka nu leh ka pa hian Jordan-a natna chungchang engmah an hre lo a nih ka ring. Hria se hetianga hahdam tak hian ka nu hian a nuna hman ka ring miah lo. Nau neih dawn hnaiah hi chuan kan heti chawk a nia, huphurh reng reng suh a ti leh bawrh bawrh a. Veranda-ah thingpui in pahin kan thu dun a. Jordan-a leh kan driver-in motor han check chu ka en reng a. Nuihna chhan tur hi ka hre hlawl lo. Nu, kan kal chhuak lawk dawn a nia, Mate, dar hnih velah rawn let hman ka tum ang a, chhunah pawh inah thil ka rawn ei ang, a ti zung zung a. Engtin nge na nei loh ang hmakin nuna hman ka hrethiam lo. Duata khan a damdawiin a chhuak hun a tawi tual tual a ti bawk sia. Damdawi chungchang ka ngaihtuah chhuah leh takah chuan room-ah damdawi a thuk ru em tih ka en a ngai. Awle, ka lo nghak dawn che nia. Doctor kha dar thuma nia kan hmuh hun aw, tha taka ka tih chuan a bu nghut a, motor ah lut zui a. An tlak chhuak chu an lan theih chhung ka thlir a, engmah ka ngaihtuah chuang pawhin ka hre tawh lo, ka rilru a ruak vek a ni ber. Room a thil dah that theihna tur lai nia ka hriat ka hai chhuak vek a, mahse damdawi engmah ka hmu lo. Rinhlelh tur eih pawh ka hmu lo. Damdawi a ei reng a nih si chuan khawiah nge a dah tak ang? Inah a kawl lo ringawt thei si lo. Duata zawt tawp ila min hrilh duh angem ka hre lo, mahse ka va hmuh chu a ngai. Min hrilh duh loh tlat chuan vau pawh ka vau deuh mai ang chu. Dar hnih rik hma hretin a rawn haw a, kei pawh tlem chuan ka zia ta deuh. Hetia, mang ang leh chi ai taka ka awm hian engmah rah tha a chhuah lo tih ka hria a, chu ai chuan engtia hmalak chi nge Duata ka sawipui a ngai tih ka hrethiam tawh. Ka doctor hmu turin kan kal a, Pathian zarah engmah that lohna ka nei hran lo. Ka taksa sawi zawi tam tur leh mu tha turin min chah ngun em em mai a. Ka kal leh hun tur min hrilh pahin zai i ngai dawn em tih te kan en ang a, damdawi ina i lo luh hun tur pawh kan ti chiang dawn nia tiin min hrilh thlap a. Mut tam leh hahdam ka mamawh ber lai ni mahse ka mut that theih ka ring lova. ka hahdam ka ring chuang hek lo. A la hma tho sia, i nu te va tlawng hmiang a ti a, Sawmtei nu leh pa hi ka nu leh pa angin kan sawi mai zel tawh. Nia, a pawi miah lo. Nimin khan ka leng khat a ti niang, ka nu kha a rawn vui deuh va ka ti ve mai a. Ka tlawh khat bawk tak a, a vui nang nang pawh kha awm ka ti viau. Min lo hmuh chuan min lo lawm em em mai a, chaw ei turin min ti lui tlat bawk. Hetianga mi tha ka tawng hi ka van nei em em mai a, tunhma lama an tana tangkaina pakhat mah a nei ni si lo. Thisena inzawmna pawh nei si lo hi min hmangaih em em hi mak ka ti thin. Min hmangaihtu tur zawk Pitei ve kha chuan a pasal farnu fa ka ni chung khan min hmangaih chu sawi loh, hnawksakah min ngai tlat zawk a nih kha. Sawmtei leh Rindika an sawm chawp leh chuk chuk a, anni nupa lah vawiina an zin an lo thleng chauh va, hnial lovin an lo kal ve mai bawk. Kan han inhmuhkhawm takah chuan kan hlim ta phian mai a, kei pawh a der lovin ka nui ve ta hial. Sawmtei bulah hi chuan rilru hah hi a kiang thin a, mahse engmah ka hrilh ngam rih chuang lo. Khawnge Jordan-a te kha Sawmtei pa in a rawn ti a. Pathian ṭi em em mai a nia, chu ei dawna chhung inkhawm hman loh mai mai pawh an nei ngai lo tih ka hria. Inchungah thil an sawi dun lawk aniang ka han ka va nge tih leh ka la rual a, an nupa hi awhawm ka ti ṭhin. An inneihna a rei tawh teh reng nen an inhau ngai pawhin ka ring lo hial. Fa nei lo mah se an inngai em em a, Rindeki hian a chhaih peih em em reng bawk. Kan haw kawng tluanin vawi khat mah ka tawng lo. Engvangin nge zu a in ka hrethiam thei lo va, zu in mi pasal neih ka duh loh zia lah a hre chiang si. Thinrim takin ka inseh ruh a, ani ai pawhin ka rui zawk a ni ta ber. Saisira ka mu chu ka dul a rawn kuah a, tihpalh ka in tawh miah lo vang a ti nghal a, ka chhang duh der lo. Maw, ka ti tak tak a nia a ti leh a, a aw a ngenna lang chu ka hriat hmaih lo. Party leh nuam tawl hi an nutah a bet tawh a, kan inneih hnu pawh hian kal la kan kal tam, keini chhungkua pawn kan buatsaih ngun viau bawk. Party nah zu a tam thin a, ani pawh hian ka duh lo tih hre reng mah se lo in zeuh a nei tho thin a. Rui nawi leh buai a ni ngai lo va, a in tih pawh a hriat mang loh hial thin zawk a, mahse ka lungawi lo ngei ngei tho. Maw a ti leh chiah chu thinrim tak hian In rawh, in char char rawh ka ti hlur mai a, a nui nghal huk mai. Ka thinrim laia min biak a, ka chhan duh loh hian a mang ang thin a. Thinrim chung pawh a ka chhang let a nih chuan ka thinrim dan a nep tih a hrethiam tawh tlat. Awle, i tih te chuan ka in zel anga ni mai lawm a ti a, ka dul a rawn chul a. A tha, keipawn ka in ve tawh ang ka ti leh hlar mai a, hei hi a zu in hnuhnung ber a ka chhan dan a ni a. Ai, kan pahnih chuan in lo ve a, ka in tawh lo tak tak ang, a ti thuai a. Hei pawh hi a hmaa min chhan dan ve tho a ni. Tawng tawh lovin ka nui leh ta nge nge. Tunge pasal te chungah rei tak thinrim thei ang ni? Pasal neih ve hma kha chuan inthen te kha kan ngam sarh mai a. Kei chu chutianga min tih chuan ka then hmak ang te kha kan lo ti ve tak vak vak a. Pasal han neih chiah hian khatiang ngawt kha a lo nih loh zia ka hre chiang tawh viau. Pasal te ngaihdam theihna hi a sang a, a thuk bawk a, eng dang vang a ni lo. Min tinatute pawh rei tak haw let ve lo tur leh ngaidam zawk fo thei khawpa hmangaihna nei a siam hmeichhia kan ni miau alawm le. Jordan-a chhuah hnu lawkah tih tur ka neih thu sawiin ka nu hnenah chhuah ka dil a, a chhan min zawt lovin a phal ve mai bawk. Nau ka neih hun a hnaih tawh avang hian ka nu hi inah a awm deuh chawt a, Jordan-a pawn zin chulna a neih chang pawhin a aiah mi dang a tir mai zel tawh. Nileng pawhin hnathawkin a chhuak ta meuh lo va, inah hnathawh tur a rawn hawn zauh zauh va, a chang leh Rindika emaw mi dangin inah an rawn kal chilh mai zel bawk. Duata thawhna damdawiin kawtah ka chhuk a, driver hnenah min lo nghak turin ka ti a. Ka be lawk hauh lo va, thawn thut a fuh zawk ka rin vang a ni a, ka kal dawn tih ka hrilh lawk chuan ani hmuh chhan tur dang ka neih si lo avangin a u a lo hrilh ang tih ka hlau ber. A nu hnenah a duty hun ka zawh sa vek avangin a awm ngei ang tih ka chiang. Doctor Duata ka hmu duh a, duty hnenah ka tih chuan chik zet hian min en a, luh theih hun lai a ni lo bawk nen min hnial dawn a ang viau. Appointment i nei em? min ti ta chat a. Ai, ka tih ve leh. Chuti chu luh theih hun nghak mai rawh a ti ta mai reng a, mahse, Ni lo ve, khawngaihin min han hrilh sak zawk la, ka call tlang thei lo va, Abby a lo kal ti la, ka ti leh a. Ka ngenna hrethiam se ka duh avangin a mitah ka en kar mai a. Min hnial leh dawn emaw ka ti hman a, mahse a bu ta nghat. Phone in tu emaw a biak laiin ka lo nghak ran mai. A biak zawh veleh min rawn en a, I chho thei e, nui var var chungin a ti a. Duty te hian an tih tur chu dan khauh taka lek kawh a nih avangin a hun lova pang tlang ṭalh kan tum hian buaina kan siam sak fo va. Eng anga hmelhriat ṭha kan nei a nih pawh hian a lo duty te zah taka dawr mai hi a fin thlak tak zet. Abby, tehlul che chuan a lo ti chul mai a, a room ah min hruai lut a. Ka kal thut vangin a hmelah mak tihna emaw hlauhthawnna hmuh tumin ka en uluk viau. Mahse doctor a ni miau mai a, zam chhe mai mai chi a ni lo. Chu bakah Jordan-a te nen thlahtu pakhat an ni a, an mizia a inang tlang viau vek. Nia, ka lo kal zuai a nih hi ka ti tha ve mai a, engtin nge ka sawi tan ang tih ka ngaihtuah a, bul tan dan tur mai ka hre lo. Thingpui a lak tir dawn chuan ka duh loh thu sawi mah ila a lak tir lui ta tho. Engmawi lo kal chhan ber a ti leh a, thil tha deuh a ni mai ka ti te te. Tawng lo hian a mithmul a ti sang zauh va, ka sawi zawm leh hun a nghak tih ka hria. Tak tak ana, i u chungchang a nia, han sawi mai dan tur ka hre lo ang reng a, Jordan-a nia ka tih ka ti bah nawk nawk mai. Eng ber ngei hriat duh dam thlap hian a ti a, a lo inbuatsaih lawk niin ka hre ta. Eng chen nge hun a neih ka ti tawl mai a, a khuh kharh thung. Mangchanga thingpui in leh phawt hnuah min en chung hian, He thil hi chu amah nen sawi dun ula ka va duh ve, a ti ban ta chat mai a. Ai, nangmah ka zawt che lawm. Eng chen nge hun a nei ang, i rin danin ka ti leh zung zung. A thaw deuh hak a, Ka hrethiam lo le. Kum khat, kum hnih, a aia rei lo emaw pawh a ti ta nge nge. A hma khan ka lo hriat tawh vang a ni ang, min hrawn dan a zia viau va, mahse min hrawng na viau tho. A hma khan engmai sawi si lo va ka ti leh ringawt a. Hmanhmawh taka kan zai nghal chuk chuk khan a nun hi a chhan a, dik tak chuan khami tuka kan test result ah khan ka beidawng nghal tawh. A tluk thut ṭuma a rawn harh chhuah khan test eng pawh nei ila amah vek hrilh turin min ti a, chuvangin amah vek ka hrilh ṭhin. Engmah sawi chhuah a phal lova, ka u a nih vang ni lovin doctor ka nihna zawkah dam lovin sawi lo tura min duh chu ka sawi chhuak thiang lo. Nangmah hian engtin nge i lo hriat chhuah ka hre lo zawk a ti leh dap dap mai a, beidawng em em hian ka en a. Hre tur ka ni zawk asin. Mahse, amah berin ka hriat a duh loh chuan ka hre lo mai ang chu ka ti fan raih. Nia, ka nute pawh kan hrilh lo. Ka pu hian a hre ve a, chu zawng chu ni mai. Beidawn thlak viau angin lang mahse, kan nunna hi Pathian thu a ni a. Doctor te pawh kan beidawn tawhnaah hian nunna petu hi a che fo asin. Tawngtai fan fan la, kei pawh ka theih tawpin ka tawngtai reng a nia, a ti leh charh charh. Duata ka hmuh hnu atangin ka tap leh ta lo chu ka ti lo. Mahse ka zang deuh huai a, ka harsatna hmachhawn dan tur min hrilh ka ti lo thei lo. A hna hi zu nena chawhpawlh chi a ni lo ang ngeiin nun zahawm tak leh Pathian ṭihna nena thawk tih ka chiang em em tawh a, a bula awm a hahdam thlakin ka phur rit phurh a zang ta hawk ni maiin ka hria. Mahse ka hahdam famkim thei tak tak rih lo va, a chang chuan tuar thiam loh chang ka la nei fo. Jordan atan hmuh hrehawmin ka awm ka hlau va. Amah in min ngaihtuah ang chiah in ka ngaihtuah a, a natna thlen belh sak tu nih ka duh ngai lo. Mahse a muhil hmel ka thlir a, mittui ta lova ni khat lek pawh hun hman ka nei ngai mang lo. Pathian ka au ka au va, engmah chhanna ka dawng thei chi lo. Hmuhnawm ti tak hian TV a en laiin Jordan ka ti a, a hre lo. Jordan tih leh lukham a thlawk phei tel nghal a, ka pum a na lutuk ringawt. Rang tak hian a rawn hawi phei a, thlan fim nena ka lo vial ngawlh ngawlh min hmuh rualin min rawn pan hnai nghal ruak ruak mai a. Engati nge ti hian i awm thut a? Min rawn kuah pahin a ti a. Ka nau neih hun a la ni si lo. Kar lehlam zawk niin doctor kha chuan a sawi a, mahse tuna a nat ang hian a la na ngai miah lo. Ka pum a na lutuk, ka nu ko vat teh ka ti thei hram a. Ka nu aiin Estheri a rawn tlan lut hmasa hret a. Nau ka neih dawn hnaih tawh avangin a rawn haw a, a phur em em mai bawk. Ka nu in ka awm dan min rawn hmuh rualin nau ka vei tih a rawn hre nghal chat mai a, Jordan-a lah tih tur ber hre loin a phi ve sek bawk. Mama, khatia phi sek lo khan motor lo zuk lak chhuah tir teh. Chuan Mampui, bag ho kha hmun in nen lo zuk dah thlah ula a ti zung zung a. Jordan-a slipper pawh bun lova a tlan chhuak chu ka en a, thinrim bawk, nuihza bawk hian ka awm a, ka nui hlei thei bawk si lo. Darkar sarih tawp ka vei hnuah min zai ta nge nge, Sawmtei leh a nu an lo thleng thuai a, ka nu a awm reng bawk. Jordan-a erawh lo luh an phal lo bur thung a. Naute tap ri ngak ngak ka hriat rual chuan ka nun hi hlimna in a khat vek ni mai hian ka hria. Mipa kan nei e, ka nu in cha aw deuha a ti chu ka mang hriat ruai ruai a. Tu emaw hian ka chal a rawn fawh chuan Jordan-a a ni tih ka hria. Ka hmai a lum pap mai a, a mittui a tla tih ka hria a. Fa a neih vanga a mittui tla hi ka dem lo, a fapa a hmu hman hnih atan a hlu lutuk si a. Damdawi inah kar khat kan awm a, kan chhuah ni chuan kan inchhung hlimna in a khat vek a. Ka fapa sam dum hlap mai, a pa ang em em mai chu ka pa in a pawm a. Tunah chuan pu ka ni ve ta. I in, i rawn luhna hmasa berah hian i pu hming daih loh nan Jonathan Zomuansanga tih hming thar nen ka lo lawm lut ang che, a ti charh charh mai. Zanin chu thil eng emaw ka ngaihtuah a, ka hnute rawn khawih pa a tih chuan a ngaihtuah ka hria a. Kan thei dawn mi? ka tih chuan a nui a. Enge sawi i tum a? lai deuh put put chung hian a ti leh lawi a. Ka hria lawm, i hmelah khan ka hre vek intifing takin ka ti a. Aw le, i fing thei si. Engmah i tih ve ngai lovang ka ti vek ang a tih takah chuan ka nui hak hak mai. Tunah chuan kan naute pawh thlaruk lai a ni ve ta. Ka hlauhthawn angin Jordan lakah engmah a thleng ta lo va, ka naute lah ka pawm hman meuh lo a ni ber. Ka nu leh ka pain an la reng mai a, nau min khawihpui tur Jordan-a'n la mah se a kutah ka dah ngam lo. A fel loh vang a ni lo va, ka fa a ni a, ka kutah ngei zeilian se ka duh a. Nitin hnathawka chhuak ka ni lo bawk nen keima'n enkawl ka duh ber. A ṭah bel loh em em mai bawk nen nau pawmah chuan ka nuamsa ber hial ang. Thil thiam thar a nei apiangin kan chhungin kan lawm thei em em a, Estheri hnen a thleng thla nghal vat zel bawk. Kei aiin a pa a ngaina emaw tih tur a ni thung. Khawnge Jonathan-a kan nula hnenah ka ti a, club chungchangah meeting kan nei a, ka kal kha deuh bawk nen tih tur lo tam viau mai a, ka rei ta phian. Ka chawlhsan mai ang ka tih lahin Jordan-a'n a phal der si lo. Inchungah U Jordan-a nen an awm a ti a. Naupan leh naute thawmhnaw a thlep tha mawlh mawlh a, diaper hi ka hman tir mang meuh lo va, kan khum bulah a khum kan hung ve a, Estheri duh ang thlap a siam a ni bawk a, sawiselna tur ka hre lo. Room kawngkhar bulah thawm ngaithlain ka ding a, a reh thap mai a, dim tein ka nem hawng a, Jordan-a lukham nghengin a lo thu mu a, a chungah Jonathan-a a bawkkhup zawngin a muhil ve bam bawk. Ka phone phawrhin thla ka la nghal mial mial mai. Engchen nge Jordan-a hian a fapa hi a pawm ang ka hre lo. Nimin khan a luna a sawi leh tan tawh a, kha vang khan nizan pawh ka tlaivar deuh thak a, mahse vanneih thlak takin engmah a thleng zui ta em lo hlauh. Zanriah ei dawnah ka kai tho ta chauh va, Jonathan-a ka laksawn lai pawh a hre lo. Ka lu nuam lo leh deuh tlat mai a, ka ei lo mai ange a lo tih chuan ngaihthat lohna bawkin min tuam a, ka lungphu a rang nghal dawt dawt mai a. Damdawi ei la, ka ti vat. Ka ei tawh lawm, zuk ei rawh. Bawia ka lo en ang, a ti leh mai a. A chal ka khawih sak chuan a lo dai diak mai. Khawsik a awm pawhin ka hre lo. A sam chhip buk deuh bik chu ka fawh sak zauh hnuah ka kalsan a. Chaw tlem ka ei a, ka nu hnenah Jordan-a nawm vak loh thu ka sawi chuan a meng phawk nghal hra mai a. Damdawi a ei em? a ti nghal zat. Ka bu nghat ringawt. Ka pa erawh chuan ngawi rengin a ei ngaiin a ei zawm mawlh mawlh thung. Room-a ka let leh chuan a lo muhil leh hman tawh a, puan ka sin tir hnuah Jonathan-a khum ka pan leh tur chu rang lutukin ka hawi let leh nghal vat. Jordan-a thawri hrawih leh a awm insep tawrh ka hmuh rualin ka tlan chhuak a, ka nu ka ko nghal vak mai. Vawiin hi damdawi ina ni thum kan awmna a ni ta. Kan luh zan atang khan vawikhat mah a harh leh tawh lo. Duata pawn zep lovin engkim a sawi ta vek a, ka nu nen kan tap nileng deuh thaw a ni ber. Ka lo hriat sa tawh avangin ka tan chuan tuar dan tlemin a zia a, mahse ka nu tawrhna chuan min tina tha leh a, beiseina engmah ka nei tawh hek lo. Estheri a rawn thlawk haw nghal a, Jonathan-a pawh a kutah a awm rih chawt a, ICU-ah a awm avangin tih vak tur awm lo mahse ka kalsan duh lova, a chang chuan hmuh min phalsak leh zauh thin bawk. Chak lo tak chungin ka pu damdawiinah a lo kal ve a, min hnem nan ka kut a chelh deuh reng. A tu hmuh hmasak ber leh a duat bik a ni bawk a, na a ti tih ka hria. Theih se chuan a tawrh ai hi ka tuar mai tur a nia, ka tan chuan nun hi a tawk tawh asin mawle a tih chuan a hmangaih zia a ti lang chiang lehzual. Ka nupa erawh a taksa a chak loh em avangin a lo kal ve thei lo va, mahse Jordan avang hian ani pawh a chau zual hle tih an sawi tel zauh bawk. Abby, lo lut lawk la, Duatan a rawn ti a, ka zui lut vat. Beiseina nen a khum ka pan chuan beidawn thlak takin a mut ngai bawkin a lo la mu ta reng. Engchen nge ti hian a mut ang ka ti sep a, ka hre lo le. Dik tak chuan khawl hi kan phawi hun hun a kal hun a ni mah zawk. I thu thu ni a, kan chhungkua chuan i duhthlanna hi kan ngaipawimawh ber. Ka nu leh ka pa pawhin i ngaihdan hi an ngaipawimawh ber, zawi fiah tak hian a ti a, bang ka ngheng deuh rawk mai a. Chu chu in sawi ho tawh em ni? ka ti a. Umm, sawi ho ti ila. Ka nu leh ka pa ka be tawh a, nangmah pawh sawipui che chu an tum a, ka thuin ka lo hrilh che nih hi, dam thlap hian a ti a. A va han beidawn thlak tak e aw, tunah chuan engmah ngaihtuah ka duh rih lo, beidawng tawp khawkin ka ti zuai raih a. Ka hrethiam lutuk che, mahse hetianga chelh reng hi awmzia vak a awm lo va, kan tuar rei tir mai mai a. Ekhai aw, engtizia nge ni? Nurse a ti zui nghal zat a. Jordan-a mutna bula khawl awm chu a phe zawk zawk a, mumal lo zet hian a rawn ti kual zawk zawk a, Jordan-a a kang deuh dawrh bawk. A ri leh vak a, monitor lam ka en chuan line pakhat thi ngil takin a kal phei nghal a, ka tap thei lo va, ka chi ai hek lo. A nu, hei hi ka thiam lo va ti tu hian ka hmai ni sain a chhun chu a rawn hliah a, ka meng nghal thuai. Ka fapa, hmeltha leh a pa ang em em mai chu nui seng hian lehkhabu kengin a lo ding a, a ha hmai a bal vek bawk. Khawimaw ka lo en tih pahin ka ban a, ka mal chungah rawn lawn kai nghal zat. Kum ruk lai a ni ve ta a, ka hlimna ber niin ka hmangaih hluah hluah bawk. Vawiin school lam eng e ana ka tih chuan a nuam lutuk. Mahse ani in nakumah chuan apa school kalna chinah ka kal ve tawh ang a ti a, a ti a. Nur nang hian min rawn en a, ka kawr hma a thil lem a khawih pah nauh nauh bawk. A nur deuh nang chuan Jordan-a hmel a ang lehzual. Umm, a sawi dik a nih chu. Kan chhungkua a mipa tawh phawt chu in kal zel a ngai alawm ka tih takah chuan a hmui a ti pawrh a. Thi thaw chuan a sam a chhem thur hiang bawk a. Mahse kei chu ka kal ve duh lo alawm, i bula awm ka duh a, a ti leh nang nang. A la rei em mai, kan la ngaihtuah tha leh dawn nia. Ani hnenah va kal la, thil thar a neiin ka hria, a rilru lak pe nan ka ti a. A pa ang chein a tih maw em em mai a, a rilru a lianin tun atang hian a tih tawh lamah chuan a beidawng duh der lo. Ka nu leh ka pa lah hian hauh pawh an phal si lo. Ka hrem chuan ka nu ka hrem tel a ni zel mai a, hauh lah kan inhauh phah tam ta. Yes, ka va dil teh ang phur zet hian a ti a, ka mal chung atangin a zuang thla nghal tharh bawk. Inchhung lam panin a tlan a, mahse gate-a motor rawn tlan lut a hmuh rualin a ding leh chawt a. Gate lama tlan let pah hian, A nu, a pa lo haw nia tiin phur em em hian a au a. Jordan-a kar hnih zet chamin a zin a, naktuk a lo haw tum emaw ka tih kha tunah a lo haw leh thut lawi si. Jordan-a mi rawn pan mek chu ka en reng a, ka rilruin Pathian hnenah a lawmthu ka sawi nghal mawlh mawlh bawk. Kha mini khan a thaw a tawp a, mithi a puan a ni hman hial. Mahse nunna petu kan Pathian hian a kal mai a lo la phal lo va, ka mang ang au aw kha a lo hre reng a, ka tawngtai chhanna ka hmu lo emaw ka tih kha ka hmu chiang em em mai. Kum ruk zet a liam hnu pawh hian engmah insawiselna a nei leh ta lo. A chunga thil thleng kha a hria apiang ten thil mak tiin an sawi thin. Min lo ngai em tih pahin a chungah min pawt kai a, a khabe ka khawih sak nghal nauh nauh a, ngai teh reng mai ka ti ve sap. Ente, Jonathan-a hian nau nei tawh se a tha lo maw a ti leh daih a. That te chu tha e, mahse kan thu ni hleinem, Pathian thu thu lawm ka ti ve thung. Umm, a dik. A thu ber chu kan dil mai ang chu, kan mamawh zawng zawng neitu leh i ruala kal tura nun min pe lettu hian Kan dil te a hria lawm a ti dam thlup a. Khawvelah hian engmah mamawh lovin kan nun kan hmang emaw kan ti fo thin. Mahse, engkim bul leh a tawp chu Pathian a ni a, mihring nunah hi chuan happy ending a awm ngai lo. Hei hi chu kei chauh ni lovin Jordan-a pawh hian a pawm thiam ve tawh a. Tunah hian ka bulah nunna neiin a awm leh ta ngei mai a, mahse hei hi nun hlenna a ni lo tih kan hria. Engtik nia emaw tu emaw zawk zawk hi kan kal hmasa ang a, Kan hlimna tawp loh hun, nun tak tak kan neih hun chu vanramah chauh a awm tih kan hria a. Chu hmuna awm dun tum chuan kan dam lai ni te tha thei ang bera hman tumin kan nupa in kan bei mek zel a ni. A tawp ta.